Indian tlangwal mulnga tak Krishna lo langin Hong Kong khopuya chuan an chungkua in an chenga damdo in lam chu panin aril ru a ha mel viau maya mizo meichia te du dan tok vela khabe mulzu in mizo meichia chi sang an oma Korean lover so hi chuan meltra an ngai sangin vai lover so hi chuan sum an thahlela midum lover so hi chuan an englo an thalel berti chu Krishna pon reve in Chinese nula chui la remi ni om tak tur chu angai zonga damdo in chu thlengin a hmu tum chu la hmu theilovin a bial nu diary chu an chiara Krishna chanchin hi kan thlir ho don ani Krishna chu amut rei ema wangin apa chuan kai thovin muchi ten san ei tiang mai delhum sa ei tumami thoro murei lutuk mai ela hlotling khopang ti in a hau ngal bora Krishna chu thovin apa chuan a hau chun zom zela in siam thrang che tia hrilin Krishna chuan kamu mangte ka process ve photang chu thohlima tanga in siam tharo ti ngal zel mai tia changin apa chuan kha I man em mai kanin luaman hi han pero na te hi zong vela a thang ti in an thrila Krishna chuan in luaman chu pek tumin a thiam pa king kong anen chuan anin muwa king kong ane na chuan poisa khelang miang tia somin anin luaman tur chu thildanga man antuma king kong a chuan ipa in min hre chukang tiangam lovin Krishna chuan a holutuk poisa kaman treu dona lom tia changin poisa khelna lam chu an panta ani Krishna le a thiam pa chuan poisa chu khelin Krishna chu a thiam lutuk big lova a tira tanga changalin poisa chu a bot belzela anin luaman tur zong chu khoral vekin ama eicha tu chuan mitlo ti in an kova Krishna chu thinrimin ama ko tu nen chuan anin ban boi ngala an thom arin ema wang chuan Chinese meiche police pahniron lang ngalin Krishna te chu an hawa an ID te dealin trong anin repolo ema Krishna chuan Indian an ni thu hrilin police te chuan Bollywood style in lamula kan ngai damang cheuti in an hrila Krishna te chu lamin police lampo chuan an ngai dam le ta ani Krishna chu ho in apa chuan lak lo pa engwangin nge in luaman ipek lo poisa kha engatan nge I man ti in an zota Krishna chuan thiam takin chuan lam asiama apa hne na chuan in soifi ngal zungin apa chuan I farnu le I unau pa point na an thoka thotur te hi dabvero hetiang ringota I moini lengten nupui I chom zonang ti in an hrila Krishna chuan Hong Kong a hian na a hmu zung thei bik hlei nem tia changin apa nen chuan anin hial thinrima apa chu a thinrim baka Krishna chuan a chhana sat ema wangin anu chu a ronin rol vata Krishna chu bengin apa za tur chuan an hrila Krishna chu titawin aril tram ma pona omatum ta ani Jasmine te chung kuaron langin restaurant a chuan richata an ngaka apa boral to awangin anu ho chuan hun har satak an hmanga ba an nga ema wang chuan richata chuan an barul sakvekin Jasmine hi angai zonga richata chu lo thlengin Jasmine nu chuan thatakin alo bia a hun har satak kan chungkua in kan machon mek lain min tran puya wangin kan lome o tia hrilin a fanu nen chuan hun thol mang turin an kalsana Jasmine chuan richata chu lom thu hrilin kapa boral vela ba kan nga viau maya min puya wangin kalome o ti in an hrila richata chuan ka ti ve thei to kalom tia changin Jasmine hi angai zonga anin lama Jasmine chu thla ho in Jasmine chuan a zirlai a zo huna ati tur hrilin model ni achak thu chu an hrila
part time na atho ve thu hrilin mani in enkol theih ani thu chu an hrila richa ta chuan ipa aboral ta ka chuan harsana dangpo in la tok theia ipa kha ka thian thatak ani awangin ka puizelang cheutia hrilin jasmine kut chu an mana jasmine chuan lo ngai theilovin apai thlak saknga la richa ta hian ngai zong ma se jasmine hian ngai zong angin apa thiam pa chu a en theilo ani bermai Krishna le a thian te chu anin kota omin jasmine te chung kwa chu an chena building a anron in son thara Krishna chu an beer inin rui a ra thei viau maya richa ta kar chu lo thlir rengin richa ta chuan khalai vai pa kha mulivanga vetia fiamin Krishna chu a thin rim nga la richa ta chu panin in sual mai antuma king konga chuan lo threlin jasmine po chuan richa ta chu a lo threl ve a richa ta chuan ka thian te ka sok tir te ang tia hrilin a thian te chu khol antuma jasmine chuan lo dangin in son hlim chau kan nia thren om te nen boina nei ka du lo tia hrilin richa ta chu a hruai thranga Krishna a chuan richa ta chu chapawati in musit deuh taka atong khuma wang chuan hnek a chak ve hle Krishna pa chuan thil ei pa in vai film chu alo ena anu pui hne na chuan kan thren omaron in son thar an omem ni tia zotin an nu chuan pasal sun hlim hlol le afa te an ron om thara an buaidona wangin ka puyan nga yang ti in an hrila an pa chuan Indian an ni hleinem kan puina chan tura om lo tia changin an nu chuan Indian ni lo ma se thren om te chu kanin puiton tura lom tia changin a pasal ril rungi lo tak chu an hawa an nu pa anin hialai chuan an kongkhar chu ron ri in pa ber chuan an hona an thren om pa chuan in chok me rim hi ana thei em mai in sum ve de uru thok a haralom tia ron havin Krishna po chu aron hoa an thren om tlangwal chuan apa thu pa ron choi ngalin kapa hi lo hrethiam hram ruo ti in ngai dam aron dila Indian chok me rim na tak tak chu an hne ani bermai jasmine hian tlei ro lam zirtir thinin nula fel tak ania laman zirlai chuan an bulloka Krishna le a thiam pa chuan beer lo inin bluetooth ufarin hla an ngai thla a an hla play a beng cheng ema wang chuan jasmine chuan ron complainin konga hne na chuan ti zoi deuh turin an nge na king konga chuan ti zoi tumin Krishna chuan a ho e mai ti ring mai ro ti in alam mol mola jasmine chuan hrilfia tumin Krishna chuan angai thatra pe lova jasmine chuan Indian ho hi hriat thiam in vahar ve tinge in omna hmuna hian in beng cheng em thina ti in an zota Krishna chu thin rimin nangni po enge in ni vak bik in fian po mol te alom tia trong khumin anin hniala jasmine chuan changbuai pe to lovin an lam zir chu an du toka Krishna hian a hmu pha ho chu a in hau pui vek ani bermai Krishna chuan an chuat notin alam na saviau maya na anei lowa wang chuan in chung en kol chu a hna ni ve thinin a farnu lili chu aron hoa lili chuan an thren om nula jasmine chu ron hruai ho in Krishna chu alai ve dawa korhak tur zongin room lama chuan alut ngal vata Krishna pa chuan jasmine chu lo komin fa pathuma nei thu chu an hrila an fapa upa ber chu na awanga a om bo thu hrilin karto pa alo ho ve thin ti in an hrila an fa te zinga chuan Krishna chi na tho tur nei lo kong sira te mai a om thu hrilin jasmine chuan ho san mai an tuma lili chuan la ho su vo in hi ka birthday ania zanria eve nga lolo roti in an soma jasmine po chuan lo hnar thei big lovin lili birthday lom chu an tuma kek te zain zanria chu lili te bulakil an tuma chuata an thut baka kuta cho an bara wang chuan jasmine chuan makti hle in pa ber chuan abula thutur chuan an soma nima sela mile khathiam jasmine chu in siam thangal vatin Krishna te chung ko om dan chuan a om ve nga la Krishna chu phurlo viovin jasmine chu richa da wang khan ala huwa a lili chuan jasmine Krishna
birthday a po choron eiler o tia somin lili chuan Krishna somoti in an zota pa ber chuan ni love kan Hindu pathian Krishna mole kan fapa ve hi chu a birthday po kan lom lem lowang chom hlom ani to nen rui ala chinga birthday lom sakla kan ni lo ti in pa ber chuan Krishna chu a fak lo viau maya zanria anei zo nu chuan Jasmine chuan hosanin Krishna chuan namdang cho e a som to su amit meng azim ro puisi ti in aphun ve a anu le pa ero chuan an duat lo ber Krishna trong chu enga ma an ngai lem lo ani lili chuan a Chinese thian te chu Indian lamdan zir tirin nuaman ti viau maya an bula Krishna po chu lo om ve in zingzu alo in meka Krishna chuan a farnu te chu lo thlir rengin Jasmine chu sari nen an zinga aron kalve a Krishna chuan in me ati in Jasmine chu a hmel thaviau maya o luktaka enin Jasmine chu a ve ngala suang tuana rama chengin Jasmine chu anupui angin an dreama a temple ngai hlutbera chuan Jasmine nen in nein Krishna chuan an kisa a suang tuana atang chuan harin a farnu te chu anin fiamti a hria a Jasmine mit an tuama wang chuan Krishna chuan lili chu awvakin kanu in lo holok te ati ti in dot an hrila lili honu chuan Jasmine mit tuam chu fiamin a thian te chuan an kalsana Jasmine chuan engma hrelovin Krishna chuan a fiam zela Jasmine chuan amit tuam na chu la thla in Krishna chu a hmuwa tlangwal sual tak anga angaya wang chuan kalsan ngal dain Krishna chuan Jasmine chu a veithar viau maya a thian te bula chuan an then omnu Jasmine a hmangai thu chu hrilin a du thu hril nge a du thu chu a thian te an hrila Jasmine chu a bula om ang maya suang to in a vei ngut muta kea bun chi tlereu chu pek atuma a thian te chuan i du thu hril mai la tia fuin Krishna po chuan hril mai atuma Jasmine ba suang tur chu mu in an zui ruwa ba sa chuan zui lutin Jasmine chu be matum ta ani Krishna chuan Jasmine chu bia in a ke chu ala loka ke bun chu bun tirin Jasmine chuan angai na hrelo viau maya Krishna chuan a hmangai thu hrilin Jasmine chuan a en renga Krishna chu chang theilovin Krishna chuan a du thu chu a hril non tluk tluka Jasmine ti ngai na hrelo chuan bas dot le lo ngakla miron umphak man chuan ka changang chetia hrilin Krishna chuan a lo ngaka Jasmine chu phale in min chang toro ti in an zota Jasmine chuan nang ang tlangwal hoklak na nei boxi lo ni tin rui thlevel mai mai hi engtin nge ka du theyang chetia changin Krishna chuan anor luizela Jasmine thinrim chuan bengin mi ho chuan an endu viau maya Krishna beidong chuan kalsanin lili nen chuan aning koma lili chuan Jasmine hi nula fel tak ania edu chuan thadawin nungla zu ban sanin na te zong vela ani lo chuan adu ngai lowang che pomdan tok thiam ro ti in an hrila Krishna po chuan mei che fel tak a hmangai ti chu in hrethiamin in siam that atum ve pha ta ani Jasmine chuan model ni tum ve ngarin thla an la a hmel that ba ka atok chi in among a erve a thla an lak zo nu chuan richa ta khan ron mu in Krishna khan ba sa atiboi che emni ti in an zota Jasmine chuan ti boi lo ve min fiam mai mai alom tia changin Jasmine chu nu puyata na du thu an thrila in nei tur chuan somin Jasmine chuan lekha kalazir ba ka dream ka puitlin ma chu pasal ka nei theilo tia hrilin richa ta chu thiam takin an hnara richa ta chuan thla ho tumin Jasmine chu a be sei tlata wangin tharuma stratut mai chu antuma Jasmine chuan lo du lovin anor sona Jasmine chuan hosanin richa ta chuan akara lam chu an offa elevator an chuan lai chuan Krishna po chu ron lut ve in Jasmine chu azam viau maya richa ta chuan uluk taka enin Krishna chu athik tran viau maya light chu ron thimin Jasmine chuan a hlau viau maya aron en le nu chuan Jasmine chuan Krishna kut chu a hlau ema wanga lo chelin anin lama chuan a ho zui ta ani
Krishna le a thian te chuan an pathian bia in Jasmine in adu theih nan hma an la ve a Krishna chuan adu ema wangin a pathian hnena adil tluk tluk ani ber mai Krishna le a thian pa chu in komin Krishna chuan Jasmine ril ru hnia dan tur chu adap ve renga pebble game chu khelin buruaka chuan lungte avom luta du thu sameng ma asoi man lawa wang chuan poiti hle in Jasmine chu anu puya tan rem lo ma se nei atum ru ve hle Richard chuan Jasmine chu thlale in Krishna soi saturin misual alo ruaya misual ho chuan Krishna chu khoi tumin Krishna chuan alo hlau big lova misual ho chuan Jasmine lo hnai to su tia hrilin misual ho nen chuan anin beya an tam ema wang chuan an hne lova Jasmine chuan ron thelvatin king kong chuan Jasmine chu manin Richard vonan an manga misual ho chuan Krishna chu khoi to lovin an kalsana Jasmine thinrim chuan Richard chu kalbo tura Lin mithalo tan khuna nei lo thu a hril bok Krishna chuan Jasmine chu thataka bia in a hliamanat lo thu an hrila Jasmine chuan khongai ve dovin Krishna chuan thataka anuna man tur thu chu an hrila mi fel tak anga omatum thu chu hrilin felna mangin Jasmine ril ru chu hne antuma anu chu a theyang to ka puin Krishna chu a in siam thachak vio maya zankhat chu an then om tlangwal hian zalo takin a padam lo chu an bia a Krishna chuan pa te biak dan tur hrilin an then om pa chu azil laka Jasmine po chuan lo hril ve in Krishna nen chuan anin nel sot vio maya Krishna chuan thiantal kan ni theilo em ni tia zotin Jasmine chuan be seina siam cheka du lowa lawm tia changin Krishna ero adu rutrana a fel lo ema wang chuan a hmangai hlawin a in sum tranga Krishna chuan thiana tan pon min du lo mala ka hmangai rengang che he ko vela hian ke ai hmangai tu che itong to big lawang tia hrilin Jasmine chuan akal sana anu nen chuan in komin anu chuan Richard ilo hnola ni mo tia zotin Jasmine chuan min hmangai lawalom ti in an changa apa nen anin kar zotin anu chuan ipa khan min hmangai ema keipon ka hmangai bok chuwang chuan pasala ka nei ta ani tia hrilin Jasmine chuan Krishna chu angai tu chuaka ama hmangai tu dik anga chuan ngain a veitrana Krishna chu ngai thar riau vin mu achak ani ber mai Krishna te chungah chuan zanria ein a u chuan kabula lo omla in ha tho tur kan zong don nia tia hrilin Krishna po chuan a lo rem tia a u chuan naktu zinga kan chungal don nia tia hrilin Krishna chuan khol adonga Jasmine chuan ron bia in naktu zinga kanin mulok angai ti in aron hrila speaker awana wang chuan a chungte pon Jasmine trong chu lo hrevekin Krishna chuan a du zia po an hreto a Jasmine na awang chuan Krishna chuan a ubula om chu a thul le phata ani atu kaniya Jasmine chuan thala le in Krishna chuan a lo ngaka game chu lo khel le in avane theilova Jasmine chuan ron bia in siam thala na te zongla pangai takin nungla ti chuan kan om dan tur chu kan ngai tu adon ya ti in an hrila thian pakhat restaurant nei a hriat thu hrilin a thian nu hnuaiah chuan delivery na aruak thu hrilin chu na chu thok turin an tia Krishna po chuan lo rem ti in interview chu an machona Jasmine chuan a samte khui pial sakin a thian nu miseli chuan experience nei lo Krishna chu a chhor du lo thu Jasmine chu an hrila ni masela Jasmine chuan aturna sat ema wangin miseli po chuan har theilovin Krishna chuan na amuwa ei tur chu semin khopui chung a bello ema wangin hun amang rei thei viau maya ei tur cha pa chuan lo hau shapin Krishna chu anual viau maya chu pa chuan miseli hne complainin miseli chuan Krishna chu an khola khol alak theilowa wangin Jasmine chu kholin Krishna hi arun lakir lo ti in an hrila Jasmine chuan Krishna chu zona tumta ani Krishna le a thiam parking konga chuan zulo inin Jasmine chuan aron huwa tinge tiang mai maya ilo omle tak tia zotin
Krishna chuan mi fel ni katlin lawalom tia changin Jasmine chuan lam thiam tak iniya I tuina zong na I zonanga ya ni tia hrilin Jasmine chuan zung heila lam zirna sala ti chuan kanin karpo a fel theih mayang ti in an hrila Krishna chuan ole tia changin a bial nu khuala wangin a voi ni nanin siam thata tum le ta ani Krishna chuan in siam that tumin lam chu azirna satol tola lam thiam tak ni tumin a in soi zoi renga zu le zial thlenga ngein Jasmine chuan aron muwa an pani chuan tuipui kama in komin Jasmine chuan I thilmin pek khi la leta che tiang ngenin Krishna chuan adu lova ka in siam thachung poin min du thot lawani mo tia zotin Jasmine chuan adu thu chu an hrila Krishna chu kisin anin ngai zong trana an hun ola chuan in mu ve rengin anin kop tam tol tola Jasmine pon du vele in Krishna po chuan a hmangai tol tola apa te pon hriat puin namdang nula chu du chi lawm se an fapa in adu miawa wang chuan an Sawisel lova Krishna chuan na mutharin puitlin zin kong chu azo ve zela Jasmine chu anu chuan havin namdang tlangwal nen inin kopi tha kan tilo chu wang chuan I thenanga yang ti in an hrila Jasmine chuan a hmangai thu hrilin a then theilo tur thu chu an hrila nu ber chuan kan sa khole culture adanglam ema wangin namdang kop chu arem lo tia hrilin Jasmine chuan hmangaihna in ramri a kham hleinem tia changin anu thin rim chuan an benga Jasmine chuan a hmangai tan kut atur ta zeu mai Krishna chuan na thok ve to in luaman thlengin atum ve thei to a pa ber chuan I bial nuwa wangin I fel to khop mai nupuya ne nge yang chetia hrilin nu ber chuan kan Indian pui ane yang chu namdang lo nei te chu achi nang ti in alo changa pa ber chuan anin hmangai phot chuan a poi hleinem tia changin mawatana mitmengzim do nei po adu ve tho ani Krishna le Jasmine chu in mule in Jasmine chuan anu hauna engma a hril lova a hmangai thu hrilin a tel lova a om theilo thu chu an hrila an hokonga chuan in muale in anin mualai chuan an car chu truckin aron suwa Krishna chu damdo in atanga ron harin Jasmine omna chu angai ven ngala a thiampa chuan mu hadam tura hrilin Krishna chuan a zong ngala a panen chuan in mu in a pa chuan Jasmine thi thu chu a hril ani Krishna chuan damdo in chuasanin a beidong viau maya a bial nu chiat chu ngai to in malam apan theilova a hna po ban sanin engma ati theilova Jasmine chu hmangai hle in a tel lova dampo a chak to lova apa chuan kan ram lama khomai ta che tia hrilin Krishna chuan khoya po omila dam reng chungin mithi kani to alom tia changin Jasmine nu chu aron lenga Krishna chu malam pan tura hrilin ngai dam aron dila Jasmine chu ala thilova kan du lo che awangin I pabula thi anga soi turin kan ngena min ngai dam ro tia hrilin Krishna chuan Jasmine chu akan ngala Nitin a har chu hun ngakin a diary chu a chiar thina Jasmine chu ron harin Krishna chuan suang tuana aneya a suang tuana chuan Jasmine chu nupuya nein fa an neya Jasmine dam hun chu rin om takin angak bok ole video hi like in min lo share sak lela channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in sum lo sham ang u